che be ole tu na chuanin game khel lai te application dang nu lai te a fakna lo lang thin ang hi ads pop up an ting hi ti top dan nga chei don ni ama se bera chuanin setting ai nu tanga google la hen du leang chuan ta hen kan leang la hen kan leang chuan ta hen kal do ni chrome in open anga hemi hi off tur ani ain on ni chuan in off ang in off chuan ads pop up ve kha alo lang go lo tura ngai ni ole khatiang khani ro se kalome